Aw hei le March ni sarih a lo ni a chapchar kut hmang turin Vanva group yma te ho lawngah kan intawk khawm dawn a kan hmang ho dawn a hei Vanva leiah tak mai thla kan han la a chuan chapchar kut hmang tura chhipphir atangin branch yma te an kal khawm a hlim deuhin hun kan hmang dawn a ni. Vawiin chu hlim deuhin hun kan hmang ang aw. Nia. Vawiin March ni sarih chapchar kut hmangin Haulawngah Vanva Group yma zawng zawng te kan kal khawm a, a nuam khawp dawn mai hei. Chuvangin Kan vengte ho hi hei helai hian lo awm khawm a. Hawihhawmna midangte tan lantir zel tur pawhin ka inchah a ni. Mafel a nuam dawn e. Ran hrang hrang chapchar kut hmangtu turte lo kal zel a. Helai hi an nalh lutuk. Helaiah hian upa tak tak te thutna te pawh la awm tur a ngai ila lo thu lut zel tur pawhin ka inpeihsih a ni. Chapchar kut hmang tu te nih hi aw lang tha hmel tha lutuk. Nisa lutuk a ti rawh u vawiin chu. Chapchar kut hmang tu deuh hi thla kan la zel ang e hei in chhe lo lutuk in uar lo mah mah. Kan ti leh tu te kha phung thu that phung thu tak khawihawm tak in ngaitlawm tak mi pawisa mi pawisa ni ah pawh hian Vai u aw in awm hla lutuk a. Phung khan thu na te hi kan chet zia leh kan tawngkau che ah hian lang thar zel se, Vawini ah hian Zo nun ze mawi hawihawmna hmuhnawm pawl ber tur a ngaih a ni a, Chapchar kut hun hmang pawh tute. a lo la hek deuh a, a lo la rei deuh a nih pawhin entu Hei a mipui rem te vak lo a kan awm khawmna hmun hi maw? Ka inhrethiam a ni, inhriatthiamna kha kan dil bawk a ni. Ni a sa em em a ni. Aw hei ka thianpa pawh a lo awm e hei mite lo hei vel kal lo aw e Lalnu-i pawh a lo awm e kan lan tir deuh hlek ang e. Kut hmangtute mual chhim lamah sawn eitur tui hma tak tak kan ring tan hlauhin min siam sak a. Oi in mawi lutuk in Dawr mawi hrep lutuk. tur pawhin ka inhriat tirin ka inlen a ni. Vawiinni Custom Parade kan en tur hi kan pian hma Mizorama thil thleng section hrang hrang ten an lo entir dawn a ni. A hmuhnawm hle tur ah leh mit ti tlai lirthei khalh tu Vai chapchar pawh chu Haulawng hmunah Vanva group ten kan hmang a ni bawk a, mipui kan tam khawp mai. Kan zaw kan neih chan kha a pawimawh hle a ni. Kan hlim tlang nan. Hei aw U Zodunmawii te aw Chhipir khua min lo dawng sawng vek an ni hian an inah engkim mai kan zut lu lut tawp a, kan tan an tangkai em em a ni Chhipir khua tan kan lawm tak zet a ni aw Chapchar kut hlim deuh in hmang ang u aw. Ngai a ni. Chuvangin vawiinni ah hian Custom Chapchar kut parade rui an lo rawn nei ei dawn a lovin Haulawng harhfimin lam atangin. nuam ti tak a hmang turin Kut chhim tur a lo kal zel. A thenah chuan tih dik loh palh te, han sawi dik loh palh te pawh a awm thei a ni a, thirtute khang khan hriat. Aw, Custom Parade, Haulawng, Saizahawla Section lam atangin an rawn nei dawn a ni. Tuna kan hmuh mek te hi Saizahawla. Hian thawkhaw changkang, incheina changkang an la nei lo a ni. Kut pengin mipuite ni lo lawm ang. Mizote thlang an tlang an tlak chhan nia sawi tam berah chuan an kianga hnam chak zawk ten an bik dan avangin Thlang an tla niin a sawi a ni a, hei hi pawm dan tlanglawn ber kan hmuh chinah chuan a ni. Tichuan kum sangha zanga atanga sangha zuruk inkar kan hmu ve leh a, nasa takin hma kan sawn a, puan tah te thiam tawhin an thawmhnaw tur leh an puan tur te pawh a insiam rem thiam tawh a, thing leh lung hriam chiah hmang tawh lovin thir lam te pawh hman tur an lo nei tawh a ni. Hei Ropuia. Tuna kan hmuh mek hi kum sangkhat zanga atanga sangkhat zuluk Kan u Ropuia. inkara kan pi leh pu te inchei dan leh an bungrua te an hmanrua te a ni. Eu hei tuna kan hmuh hi tur nge a ni? Mual sa vat a, mual sa rawn vat dawn e. Kar kar a kar e. Mizo chanchin a dai tawh lo tur. Mual sa vat a. Lal mak dang dai tak mai a chak leh let em avanga ni khata lo mual sa vat thei ni. Aw a tua kan hmuh te hi lian deuh a te unau an ni. Lian deuh a leh Uaisial a rawn zui e. An chanchin a thawnthu kan hre awm e. Mim fangkhat inphel duhkawpa unau in hmangaih an ni. Hei a hnung ami tunge ni? Chhurbura ni hi e khai van bawr e Pu Chhurbura e khai ani chanchin pawh kan hria mi chho thawnthu khawvela chanchin ngaihnawk tawp thei lo thil in kawkal tak tak leh pak tak tak Chhurbura chanchinah hian kan hmu a Mizoram chhak lam khawi hmunah emaw chuan a khawsa hrin nia hriat a ni. Aw tuna kan hmuh mek hi nula leh tleirawl ten tuikhurah tui an chawi thin a, tui um hmangin tui an chawi mai thin a. Mipa naupang pawn to rual te chuan sava te vein thian ho te nen an ram vak ve thin a, tui te theh kangin tiang chuan hun an hmang thin a. Tuna mipa naupangin an ken hi Sairawkherh, Mizo Sairawkherh a ni. Heti hun lai hian lal an nei tawh a, khawchhung enkawl tur te, rorel tur te in an kal thin a ni. Aw, tuna kan hmuh hi pasal tha te a ni, an milu lak nen an rawn lut e. E khai, aw, kan pasal tha te, Mizo pasal tha te kan hmu thei e, an milu lak nen khua an lut dawn ni awm tak a ni. Lungmuana tel ve ngei e. Lal chuan a khua leh te tuina, tui ni, tuite nunna chungah thuneihna a nei a, an dam len theihna, an thihna tur thleng pawhin rorelna an chungah an lek kawh thin a, khua 2 3 thlengin an awp thin a, tuna kan hmuh te hi Lal leh Lalnu a khawn pawl upa te, a khua leh tui te an ni a, tunah hian 1700 atanga 1900 inkar kan hmu leh ta. Zote zingah hming dai tawh ngai lo tur pakhat khua awm chu chu Khawnglung khua a ni. Sailo lal lal thuama khua a ni a, a khawthleng a remin a him em em in an ngai a, in luang rual tak mai chu hmunah chuan hun an hmang a. Chutih lai chuan Mizoram hmun hrang hrangah chhim leh hmar indo a lo thleng a. Lalthuama khua Khawnglung chu chhim leh hmar indo. Lalthuama khua Khawnglung chu a rawn rûntute chuan an hneh ta. Mi tam tak sal an man a, nula leh Lal fapa Lalhluia pawh sal an man a, tichuan a khua Lalthuama khua Khawnglung pawh chu Meivapah changin an hal ta a ni. Lalthuama khua Khawnglung hal kan hmu thei a, sal an ṭing mit a, Lal fapa Lalhlei te pawh man tel an ni. Chhim leh hmar in do chu Mauta mit rawnna tichuan in do chu tawp zui a, Lalpuithanga fapa Bengkhawi chuan kum 1967 vel khan Sailamah a kal a, Lalfing leh Rem. An tling ta reng mai. Tichuan, thingpui huan kan tih thin Alexander Purah chuan James Winchester leh a fanu Mary Winchester te chu tlai lamah an leng a. Thingpui huanah chuan an pafa in kan mingo Mary Winchester te pafa chu an leng a. Chutih lai chuan bank khuaia khua te chuan Thingpui huan chu an hur ta. Aw hei! E khai aw aw! Mizo chanchin a dai tawh lo tur Jan Khuaia chuan Mingo te chu lunin tunah hian thingpui huan an run a. Aw Mary Winchester an man ta. A pa Jack Winchester chu a hmunah an that a. Tichuan Mary Winchester chu Sailap lamah Bengkhuai leh a hote chuan an hawpui ta a ni. Tichuan, kum 1972 Mary Winchester chu miho ho chuan an rawn la let a. Mary Winchester tia kan hriat hi Zoluti kan tih bawk kha a ni. Company sorkar chuan, British sorkar chuan. An mi ropui sela awm reng chu tha ti loin kum 1972 ah an rawn la let ta a ni. Hei hi Vailet vawikhatna tia kan hriat kha a ni. Tichuan kum 1987 ah Vailet vawihnihna kan tawk leh bawk a ni. Pali. Tunah hian kan hmu chho dawn ta. Mizo chanchin a dai tawh lo tur leh hriat reng tawh tur thil chu kum 1977 atanga 1980 ah chak leh thlang in do kan hmu a, 1980 ah ṭam in a ti tawp a, 1990 British sorkar leh Mizo lalten inremna an siam a, British in Mizoram a awp ta. Tichuan January 11 1994 ah chuan kawng hrang hranga kan dinhmun sawi danglamtu Sap Missionary Pu Buanga leh Sap Upa te chuan Mizoram an rawn lut ta. Tunah hian kan hmu ang hian Pu Buanga leh Sap Upa te chuan Sairang an rawn thleng ta a. Tichuan January 13 ah Aizawl an rawn lut a. Hemi kum April thla ah hian Mizo tena AOB kan tih hi an siam peih nghal a, chutiang khawp chuan Mizo te tan Pu Buanga leh Sap Upa kan missionary dang te kha an inpe em em mai ni. Aw tuna kan hmuh te hi Pu Buanga leh Sap Upa te an ni. Tichuan, kum 1994 ah chuan AOB te an peih fel hnuah chuan hma nasa takin an la a, zirtirna an pe bawk a. Tichuan, kum 1999 ah Mizo zila baptisma chang hmasa ber ni turin Khuma leh Khana te chuan Pu Buanga leh Sap Upa te Nen atangin baptisma an chang ta a ni. Aw, tunah hian Khuman baptisma chang mek dawn a ni. Aw, tunah Kharan baptisma chang ve leh dawn. Aw, he thlai a van hnu em? Mizo chanchinah chuan heng hi hriat reng tawh tur dai ngai tawh lo tur thil a ni. Aw, he aw baptisma. Hei kum vek baptisma kum leh khan an chan tum ve khian Kristian hlabu hmasa ber hla sawm pariat awmna chu Pu Buang leh Sap upa te hian min siam sak a, tichuan an hla leh in hmasak ber chu Isua vanah a awm a tih kha a ni. Aw, tunah hian Isua vanah awm a tih hla Mizo hla lehlin hmasak ber Isua vanah awm a tih kha an rawn sa dawn a ni. Mic kha awm thei maw? Aw he a van hlu em Isua van a awm a khawvelah zuk lo kal a tih kha tunah khan an rawn sa a ni kum sanga ziriat sawmkua pawriat ah te khan hma kan sawn em em a Mizo chanchin Hei hi Mizo Assam sorkar thupek angin chhiarpui hmasa ber neih a ni a, Mizorama mihring awm zawng zawng chu Singriat Sanghnih Zali 34 a ni. Heti lai hian khua 239 awmin in singkhat sanga zaruk sawmruk pariat awm a, mihring Singriat Sanghnih Zali 34 an awm a ni. Tunah hian Lalte kan hmu a. Aw, chhiarpui an nei a, Lalte leh a zuitute pawh hei chhiarpui chhiartu khaw chhiartute pawh an hmu a ni. Tuna lemrawn chawng mek te hi Vanapa Section yma te an ni. Lal leh a nupui Lalnu te leh a upa te chhiarpui khaw chhiar te an rawn zui a ni. Kum 2002 ah chuan vai leh chanchinbu chhuah tan a ni a, hma kan sawn ta hle a. Tin, 2002 ah vek hian Krismas hmasa ber chu hman tan a ni. Aw he an va hlim em! Hei! Aw aw he an khur a en lam e! Ei ei he khai he! Aw khuangpu pawh a lan pui em! Aw tunah hian kum 2002 ah Krismas an hman kan lo en mek, kan lo thlir mek a ni. Aw khuangpu lah a tho nasa, a ke lah khai sang. Aw sehun kaih mar khuangah hmangin kawng an rawn zawh mek a ni. Kum 2011 leh 2020 inkar lo thlir leh ta ila, 2006ah 2013 ah Mizo Pastor hmasa ber Pu Chhuahkhama a rawn ding chhuak a, Mizo ten hma kan sawn leh aw Pastor Chhuahkhama kan hmu a, tunah hian aw ban a rawn phar e aw e khai. 2016 ah Mizo tawng thuthlung thar bu kua 21 atanga 2030 an rawn phei leh a, April ni 22, 2021 ah hlaphuah thiam Saikuti a thi a, ani hi kan hriat angin Mizo hlaphuah thiam chanchin dai ngai tawh lo tur kan hriat reng tur a ni. Tin sa aw tunah hian Saikuti. Min lo kalsan ta aw e khai a van lungchhiat thlak em Mizo chanchin a dai tawh lo tur hla tha tak tak min siam sak tu Saikuti chuan mual min liam san ta kum 2030 ah Durtlang Hospital din a ni a aw tuna kan mung hian nurse ho pawh an rawn lang leh ta an van mawi em aw an enkawl nia van chak awm teh reng em. 2030 ah Durtlang Hospital din a ni. 2040 hei hi Mizo chanchinah pawh dai tawh loh tur a ni. Yma din a ni a. 2035 June ni thumah Christian Missionary Pi Zai leh Miss Chenna inah Zobuk hmun ruak luah khat turin pawl an din ta chu chu Young Mizo Young Lusai Association tih kha a ni. Aw, 2021 atanga 2050 kan hmu a, 2042 ah Pu Chana pawl din a ni a, tuna an dinhmun chu kan hria a, Baktawnga lian takin an awm tawh a ni. Aw, Pu Chana leh a nupui pahnih in an rawn zui hrih a ni hemi tih lai chuan. Aw, e khai. Aw, an hnung leh ah hian 2042 kum kan hmu a, ih Aizawl leh Silchar kawng siam tan kum kha a ni. Aw, sawn hnathawk te pawh an hah hmel hle mai. 2051 atanga 2060 Pu Nehru-a April 2053 ah Prime Minister Nehru-a rawn kal a, tichuan, Rel-Sosa thu sawiin Council budget bul tan nan 2024 atanga nga thumah khan budget cheng 1775 in pe a, tichuan Pu Nehru hian Aizawl to Lunglei Road a hawng nghal a ni. Aw, Pu Nehrua'n Aizawl to Lunglei kawng a hawng ta. Hemi hnu lawkah chuan. Assam sorkarin dan a pass angin August ni 16, 2054 ah Mizoram ah Lal ban tan a ni a, Lal ban zat hi 309 a ni. Hetih hun laia an incheina kan buang hian changkang tawh em em a ni. Tuna mite hi Chawngbawla section te niin. Mizo nula leh tlangval inchei dan te kan hmu a, tlangval lampang ten kekawr zuih an uar hle a ni. Ram chu 1966 chuang kaiin March ni khat ah chuan Independence a puang a, tichuan ram March ni rukah buai tain indo te in ambush te kan hmu a ni. Aw tunah in vai sipai leh Mizo sipai an inkap mek a ni. Aw Mizo sipai leh vai sipai hmun tam takah a inkap a, hmun tam takah thisen a luang a ni. Vek tur an ti nih chu zaninah la la chhuah tur a ni. Kan khua hi chhuahsan vek tur a ni. Chu chu vai thupek a. Zalenna nei tura tuna kan duh mek hi khawsawi khawm Sangchhua sawmruk pasarih kum a ni. Vai sipai te chuan Mizoram khaw tam tak chu khaw khatah an sawi khawm a, aw an pawnpui nen, an uite nen, an em te, aw e khai aw. Aw thir deng thir deng mawia pawh hnungah a rawn buai hle mai hei khawkhawm khawsawi khawm kan tih kha a ni Mizoram tam takah mahni khua rosanin mahni khua kalsanin khaw dangah sawi khawm an ni a kan zingah khawkhawm a pawi ber mai tihah te pawh a rawn chhuak a Sangzikua 72. Lo chuang kai ta tura kan hmuh mek te Khuangchera section te a ni. Indira Gandhi Prime Minister Mizoram ah a rawn kal ta. Mizoram chu UT ah a rawn hlang kai a. Tichuan tuna kan hmuh hi Pi Indira Gandhi ni helam lo hawi lawk teh se aw e a lo va hmel tha ve le. Aw tuna kan hmuh kha Prime Minister Indira Gandhi a ni. Kum 1972 atanga 1977 UT inthlan hmasa ber an chuangkai a, Mizo Union in sawrkarna changin Pu Chaw Chhunga chu Mizoram CM hmasa ber a ni. Aw, tuna kan hmuh hmasa ber hi CM hmasa ber Pu Chaw Chhunga a ni. Aw, tichuan 19. June ni 30 1986 ah chuan India sorkar leh mnf chuan Theisekawt inremna thutlung an ziak ta. Hun emaw chen ram buai ka tih hnuah zalenna Theisekawt inremna thutlung ziah a ni a, Mizote ram buai kara hlauthawng reng reng awmna boruak a reh ta. 1977 atanga 1978 ah chuan Aizawlah town bus leh taxi a tlan tan ta. Tuna kan hmuh hi aw town bus Aizawla service hmasa ber a ni. A hnungah taxi a rawn zui a, heti hun lai hian lirthei la tam lo a, naupangte chuan an um dul dul thin a ni. Bus kha tlemin a gear han thlak ula an tlan chak hlek deuh u aw, a tlan chak thei maw aw e aw. February ni 21 27 ah Mizoram ah Prime Minister Rajiv Gandhi leh nupui Sonia Gandhi te an lo thleng ta. Eww an va inhmeh em Rajiv Gandhi te nupa nia he hunah hian Mizoram chu state ah hlan kai a ni. 1997 February ni 20 hun Mizoram sorkar leh India mnf leh India sorkarin inremna thuthlung an ziah hnuah chuan mnf hnam sipai te an rawn chuang chhuak ta. Eu hri kan va ngah hmel em kan hnam sipai te Mizoram tana pen chhuak te tunah hian kan hmu mek a ni. Kum sa zakua a lo thleng a, Mizoramah harhna ropui tak mai El Bethel harhna a lo thleng a, chutih lai Speaker chu Evan Kela Hmingliana a ni. A rawngbawlna neiin mi Sangtel camp siam an lut a, boruak a ropui hle mai. A khawl tawh rin a thlai chi tih te, an sermon kai te tel lo chuan tih te, Kraws Pathian thil tih theih lo ka tih te chu a la hle a. He harhna hian mi tam tak tur a khawiin a ti danglam nasa a, mi lian leh mi te hun kim hle a ni. Aw, Sangchhua Samkua lo thleng a, India zinga hmasa ber turin Mumbai-a Boxing World Cup-a bronze medal la tu Mizo tlangval Zoramthanga! Aw, a nih kha Mizoram tan leh India tana hmel lungphuntu a ni. January 11 pali ah chuan Gospel Centenary Chanchin Tha kan tawi kum zan a lawm in Khuapui lian leh Mizoram-ah Kohhran ten Gospel Centenary kan lawm a, kan lo lawm phum in nghahna chu Chanchin Tha eng a ni tih chu in tan hmuh tur hmun tam tak a awm a, hlimna nasa takin a lo thleng bawk a ni. Tuna kan hmuh tak te kha Khuang Chena Section te an ni. Kum sanghnih pakhatah chuan rawngbawlna ropui tak mai Mizoram puma kan hriat ngai lo rawngbawlna a rawn lian a, chu chu Thlarau Thianghlim hriat hi khawithluk theihna kan tih kha a ni. Chung chu rawngbawlna rawn kengtu chu Error for Christ team speaker Faktea a ni a. Aw, tunah hian Pu Faktea'n hma an rawn hruai a, helai haulo hmunah ngei pawh camping te neiin rawngbawlna a rawn nei a. Tichuan hun an han hmang chho map map a, kum sanghnih pakhat khan he boruak hi a rawn alh chhuak chho a ni. Mizoram ina kan la hriat ngai loh khawithluk rawngbawlna chu a hlar hle a, Mimi leh Faktea chu he rawngbawlna kengtu ber hi a ni. Tufakte rawngbawlna hi thutna chan lo hlauhin darkar khat ai hman kal a ngai thin a, Bili hla tih nawm kan ni ta. Aw, Tufakte hun lai hian tihdam kan ni ta, aw Hallelujah Amen tih te, Khawthianghlim Jerusalem tih te a lar hle a ni. Kum 14 kan hmu a, tuna kan hmu tei duh te nge ni? Eu, puan nur a kan hma rawn hruai tlat mai. Hindi serial a rawn lar a, Sawti a rawn lar a, tuna kan hmu te hi Anurag leh Prerna an ni a, hnung ami te hi Komolika i ni. Eu, pakhat saw Shravan a ni maw? Mizoram pumpuiah hei hian min chiah hle a, Anurag leh Pranay te pawh kan hmu thei a ni. Tuna kan hmu mek hi Sawti 34 rawn lar chhuak vang lai kha a ni a. Mi thenkhat phei chuan Prem-a kha chah chhuah tum hial ni hek lo. He show hi India rama serial chhuah thui ber an ni. Ka saw tih hi March ni 12 2020 ah khawvela a roala channel kan tam ber record Mizoram chuan kan siam ta. Tuna kan hmuh mek te hi World Record siamtu Cherokah-tu te an ni a, he World Record ah hian mi 1136 an tel a ni. World Record siamtu te kut te in lo lo vang. Aw Cherokah kan dawn e, aw aw lo en tiang. Ni 14 20 aw aw e a van thiam em aw aw e lawmawm hle mai an van thiam em 20 25 lo thleng ta Elka khatna Mizoram mun tlem tlem Awle, 20 chhoah chuan Vanva Group yma chuan nungcha leh ramngaw humhalna kalpui chho zelin Vanva lui a humhal ta. Eu, a hmahruaitu Sapuma a hawn a ni. Eu, aw, sangha chaw an rawn pe pa a, Vanva lui an humhal a ni yma Group yma. Tunah chuan sangha tam tak hmuh tur an awm tawh a, kan humhalh chho zel a. kan la humhalh chho zel dawn bawk a ni. Tuna kan hmuh te kha Vanva Group yma Vanva Vanva lui humhalh tu te duty te a ni. Sangli sawm khua lo thleng ta, enge lo thleng? Covid 19. Hei hei chu hau lo tlangau khawsangpui a ni maw? Coronavirus avanga eitur tlachham kan awm a nih chuan hei hi kan chhun duh che a ni. Khawtlang hruaituten chaw kan bar chhung hi chuan rilṭamin kan awm lovang tih hi. Heu, a va ngaihthathlak em, Covid 19 rawn thleng a, ram pum kan buai a, tuna kan hmuh te hi VLTF in aw mi a man a, mask te a hren tir, tlangau hrang hrang kan hmu a, hau tlangau thu kha Mizoram pumpuiah te pawh a viral chiam a, darh chiam a ni. PPE nen nurse te, VLTF te, tlawmngai pawl hrang hrang leh khawtlang hruaitute kan thlangin he Covid 19 hi do a ni a. Tichuan, tunah chuan zalen takin chapchar kut te pawh kan hmang thei ta a ni. Tuna kan hmuhte kha taite sena section te an ni. Khati chin kha inbuatsaihna a ni a, khangte kha kan hun liam.